Sawmpakhat leh minute sawmpariat a ni chiah a ka khu Zemabawk field Zemabawk North biakin an chhuak ang good morning everyone vawiin hi March ni sawmpanga sanghnih leh 25 a ni a Hmawngkawn ah kan kal dawn a ni Hmawngkawn hi in la hre lo mai thei a Serchhip district hemi Baktawng piah chiah khua khian a awm a chhungkaw thil pawimawh ah an kal lawk ang a rei dawn lo a let leh mai ang a Hmawngkawn hi GoPro ka hman lai khan uncut video chu ka nei tawh tho a mahse a media mode vel a lo chian tawk loh avang khan ka tawng vak loh bakah music vel kha ka dah khat vek a chuvang chuan a en tlak ta chiah lo a private chuan ka dah tho a mahni en duh chuan a en theih tho a Xpulse super motor rims nen ka kal tawh a ah chu khami super motor rims test pah khan ka kal a. Thil pawimawh tho kal ve deuh chhen a ni. Hmawng kawnah hian ah sawi tlang loh loh ila family matters a ni nangin ka u te an awm a zirtirtuin chu chu an eng emaw thil pawimawh leh tiang hian kal ve a ngai thin a tunah pawh an nau ka hruai dawn a nau awm tawh tur an fanu in nau ka awm chak a tia chuvang chuan an hruai dawn a ni. Ahh a hnaih em avang hian ka chhuak hma peih vak lo tin bakah nizan kan lo mu tam lutuk lo nen mut that vak lo hi chuan ka tho hma peih lo a chawlh te lo nia Saturday ah tlangval lai ang te ngawt khan a lo mut theih tawh bik thin lo a nupui fanau han awm chuan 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 khan han am ve deuh a. A kal theih loh maw an en thup ringawt a airline an teh anih hi kawng an ti tha dawn nge enge an tih dawn le line marking an neih dawn nge ka va hre lo e hei a a hetiang lo dah hi a ropui ve hrim hrim tuna a chunga kan hmuh tak ang kha maw eh kan naupan laiin eh ti ve ila aw kan naupan hetah. Vai ramah te an zin zeuh zeuh lai chuan leh metro ah kan hmu thin a pui hmel thei khawp mai a tin chhiar a lo nuam a tun thleng hian a pui hmel ka la ti tho eh Mizoram a han awm pawh hian khua tih pui hmel tha kha ka lo la hmu ngai miah lo a an dahna a la rei lutuk lo a ni maithei thla hmasa nge. Kan kal khan ka hmu mai lo tunlai chhuak zauh zauh a umm mut mut sawi tak ah chuan hei ah fa pakhat na kan nei ve chauh a Pathian khawngaihna zarah thil dang ah kha chu sawi vak ka tum chuang lo ta eh fa enkawl dan tih vel kha sawi tumna pawh ka nei chuang lo a tin thla hnih tling awr a. Experience phei chu engmah kan nei lo a han sawi turin mahse ka rilru awm thin chu eng nge lo en deuh vang vang hmuhnawm deuh a awm takin kan hawi kual ve anih kha a awm chuang lem lo muthi tlang phei TNT lampang bak a lang lo aw thla hnih chauh ania engmah harsatna tham kha awm lem lo rih lo a ih mut theih loh zeuh zan te leh han englo te chu awm lo thei lo a mahse Chuta ka tih chu kan lehkhabu ah kan u mi pakhat hian min hrilh a bakah a dangah te pawh thu lehkhabu a article te tiang research paper leh tiang ho vel ka lo chhiar a pakhat chu ka ka chumi a sawi mai kha ka ring lo tih na ni lo in khan lo chhiar zau ve deuh a a sawi chu naupang hi kum 12 an lo tlin hian kan bula 75% an hun hman tur an hmang tawh a ni tih ni chuan kan lo en zau vel deuh a kum 18 an nih meuh phei chuan kan bula an hun hman tur zawng zawng 90% an hmang tawh an ti a ni chumi ni vang chuan. Ih nau mu duh vak lo te pawhin lo nei maithei a, ih mut mu tuah loh nasat deuh pawh nu leh pa maw ehe a ke hnung hi a a nem deuh maw ni le ih nu leh pa new born babies eh parents ang chi ho maw sap tawng tak hian ti dawn nge eh fa nei thar ho pawhin lo awm ve maithei a khang ho pawh khan chang hi chuan mut theih loh chuan hei a a va han ninawm tak han tih tawngkam te pawh hi an awm ve leh zauh thei ta a ni mahse ka han sawi duh chu ning suh u ih in fa te kha ih in bula an awm theih hun chhung kha rei dawn lo keini pawh ti ve khang lai ila sawi tak ang khan thla hnih chauh ania thil han sawi ve vak hei zo khawsang panna a ni an lo metal vek tawh a nih hmel. Ni kum a diang vang kheng kha. Keini te chu ti ve khang lang ila engmah kan la ni lo a, experience sawi tur pawh kan nei lo. Amaherawh chu chumi chung chuan kan bulah hian kan fa pa hian hun a hmang rei dawn lo a. Ih a pawm a kan pawm mut a ngaih chhung phei chu a rei dawn lo lutuk maw. Chuvang chuan khatiang khan ninawm zawk ania kan la lo hrim hrim a. Ih enge kan thlahlel ngawih ngawih mai ni. A chhan chu nakinah. Kum linga han kai anga pawm mut tum ula thei lo hrim hrim. Ih fa tleirawl nei tawh phei chuan in hre chiang leh zual ang. In fate tleirawl kha in bulah mu turin han ti deuh an duh tawh teuh lo mai tam tak a tam zawk chuan. Chuan chuan kan bula an awm chhung kha a rei lo a. Ih an awm theih chhung kha chu nin awmah lak miah lo tur a ni ka ti a ka nu pawh khan a tir thla khat bawr vel chhung kha chu ah kan nun dan inthlak hlawk a kan hrethiam lo tep thin a ih keini hi ah an sawi thui lutuk lo tur a ngai la hei chhungkaw in dang ni lo mai la in dang ang deuh reuh hian awmna chen a awm a chhan chu kan room hi floor hran a ni pek a. Zanah min buaipui tur tumah an awm thei lo a, kan nupa in a tir atangin ni ngar ngar mai a ni. Ih kan nu chhungte min rawn riahpui te chu tirah kar khat te chu an awm ve a, bak te chu tumah riahpui tu pawh awm tawh chuang lo. A nawmsam lo leh tiang ah pawh kan nupa in fa pakhat na ve ve ha maw min han buaipui thei tur awm lem lo a ni. A ka nu te chuan thei chen chen min menpui a han ti mahse a riah floor hran a riah miau chuan tih ngaihna awm lo chin a awm a. Khami ni vang khan eng emaw chenah hei a hahthlak tih chang te kha a awm ve dawn thin a ni. Kan nu bulah pawh hian ka ti a, e naupang hi ning zawng hian sawi miah loh tur hi ka ti a. Ani pawh khan ning zawng chuan a sawi bik chuang lo a. Chuang chuan naute hi kan han mut theih loh deuh pawn tin kan tawngtai na te pawh hian a ni tho. A mut theihna te pawh hi ka dil ngai lem lo a. Kei hi mi buluk deuh mai hi ka nia. A chhan chu Pathian nen a tawngtai chungchangah te pawh hian ah ka sawi tui thei sia thil dil vak vak chi hi ka ni lo a. Hei kan nu rai lai zawng pawh hian vawi khat kha ka tai an na lutuk min lo tawngtai sak a tia a bak chu a hei lalpa taina te pawh a nei a mut theih loh te pawh kan nei ve tho a amaherawh chu heng te hi raipuar ina ken tel a ni tih min hriatthiam tir la ah mi aia na zawk te chu kan duh bik lo a amaherawh chu ih na tuar miah lo a rai te zawng kan beisei bik lo amaherawh chu chakna min pek che tihian kan dil thin a zanah hian kan pahnih ka intawngtai chhawk zia chuan naute han pian hnuah pawh a nihna takah te chuan a hnar a ping a hei allergy rawn nei nghal a ni ka inentir a kan buai vel tuk amaherawh chu kha kha a hnar a pin miau chuan a ken tel a nia a mut theihna tur ngawr ngawr te khan ka dil ngai lo a nu pawn a dil ngai lem lo amaherawh chu ah tha taka han mut te chu kan thlahlel ve a i thu nih te chuan ah tui deuh a mut te chu kan duh ve a te chu kan ti ve tho mahse chutiangin a mut nan a tui deuh a mut theih nan tih te kan dil vak vak lo mahse hrisel pangngai taka a awm theih nan te tin a mu duh vak lo a nih te pawhin eh enkawl tu ten kan thiam a kan chak leh zual nan maw chakna min pe tur khan kan dil thin a ni chuvang chuan nau a mut duh vak loh pawh khan a buaithlak zawng khan a awm miah lo mai a ih Pathian hnenah khan chakna kan dil a Pathian khan chakna kha min lo pe khawp mai a ih tin. Kan dil ngam loh nau mut duh loh avanga tlaivar ang chi kan nei tam lem lo a, vaccine a han lak kar te kha chu a tlei loh phah ve a, chu tawngtai thlengin tiang naupang kawng hrawt chu ti fimkhur ngai thin. Kan sawi ta teuh a nih chu vei hi ka ngah ve chiah tlangval senior tar lama fa nei ni chuvangin eh khalaiah kha chuan. Enge experience nei tawh ho phei chuan a ve ngawt a, pa pali nga han nei se tuna ngaih ang khi chuan lawng pawhin lo ti mai thei a dik ang ka ring. Sawi tak angin kei chu ih thla hnih pel awr chauh naute kan nei ve a. Ka experience chu tlem ang ka sawi bung nuai em ka hre lo a. Thil sawi tum sa em em nei lem lo a kal kha ka ni sia. Chumi ni vangin ih naute mu tha duh vak lo nei pawhin kan thianpa Pu James-a hian a tia raw helmet nei tupa kha maw vlog ah chuan ka sawi ve pawh khan thla thum a mawni kha leave a la deuh tawp a ni naute mu duh lo kha. Hang tek tang kha chuan ah kan tawngtai dan kha inang lo maithei a mahse ih Ahh a ni te pawh khan a ninawm zawng khan kan la bik lem lo tih a hah te chu hahthlak ve mahse fa te nge nge hi chu a lo ti a ni pawh an fanu upa ber kha lo mu duh lutuk bik lo a pawh ni se ahh a mu duh vak lo te mu duh deuh te pawh kan lo nei maithei mahse kan thlak theih chin maw ih awmze nei lo a phun vak vak te naute ka ning chumi khami tiang chi zawng hian tih loh hram a tha kan ti ve leh chhawng a nih chu fa pakhat na expert khawp mai chuan hei rinai khan lawm kha lo awl a nau hi chu ka duh hrim hrim a ka pute fate ho pawh ka awm nasa tin nau hi chu ka status hmu thei chuan in lo hriang a ka tlangval lai pawn ka room pawh hi ka pute fate ho an rawn chhuk a ni leng leng ten an awm peih a ka lo awm pah thin a tikhan lo awm thin a ni amaherawhchu ah fa han neih kha chuan a dan kha a lo dang khawp mai kha a lo nia tin tlang tlangval lai hian a kan veng te kan thianah te pawh fa nei har deuh te fa nei mai theih lo te an awm thin avang hian ih nau neih chungchang te tiang hi ka sawi ngai lo hrim hrim a ih mahse han neih takah chuan hei an status te pawh ka inthlahrung ve tho a ni chang chuan han status chen mai te hi ih kan vengah te pawh kan hmelhriatah te pawh nau nei mai lo te an nei thei lo te then chu then chu nei la in sum deuh nge nei duh chiah lo te pawh ka hre chiah lo a an awm a kan hmelhriat veng dangah te kan friend te pawh khang ho tang khan en a hrehawm hi ka hlau ve thin a chang chuan ka duh ang pawn ka status lo a ih mahse ka status zing lutuk tho ta a ni ih rin ai tak khan lawm khan lo awla pakhat na a ni bawk a ah Pathian in a dang min la pe ve phal te a ni te chuan. a dangah te chuan a zia ve tawh mahna kan khawvel hi ni ringawt mai a ni mak deuh mai chu ni vem ka hre lo a an mu mai mai te hi kan thlir ngawih ngawih zel a zanah hian bula mu reng chung pawhin zuk ngaihawm em em thei a mak deuh mai sin tun tunah te pawhin kan ti hei han mut duh vak loh ka pawm hi duh ta thak lo leh nghal a tiangah hian. Nin hi kan la nei lo. Ang erawh ka sawi thui dawn lutuk kha lampang kha chu in tan pawh an inawm ang. Ka min ber erawh zawk a chu kan faten kan hnena an hun hman chhung hi a rei lo. Ih kum 18, kum 80 pawh, kum 90, kum 60 pawh dam la. Kum 18 i nih atanga i thih ni thlenga a tlangpui thuin i thih hunah kha chu a nawlpui 70, 80 a lo normalize ila. Khami inkara i nu leh pa bula i hun hman, i fate ni bula an hun hman kha chu 10% chiah a ni tawh. Chu lai taka chu ka sawi tum zawk chu a ni. Chumi ni vangin kan hun neih, kan bula an hun hman tam lai, enkawl thei an nih lai hian theihtawp i chhuang u tih te mai a kha a ni. Ka topic tanna chu. Zak theih loh min lo ti deuh a nih pawn min lo hrethiam ula mahara chu khat liam ve a min lo hrethiam hram hram dawn nia a bakah te chu kan sawi vak tawh pawn ka ring lem lo e chuan ih kha lampang kha chu lo kalsan ta ila hei kar hmasa ah saitlawk an kal a. Ka video stabilization ka lo off hlauh mai a, video lo en peih in awm chuan in fak awm ngawt in ka ring a, a che nasa lutuk a, a edit tu pawh kha ka edit nan hian ka rui tep a ni, then phei chu ka chawl vang vang a ni. Headphone nen phei chuan ka edit thei lo. A sound tia han kal a ka han en khan ka luak te a chhuak a ni. Chuvang chuan dah loh ka ui ve sia ka dah lui hram hram a. Aaa Lengpui to Saitlawk phei kha chu private ah ka dah hial a ni. Aaa ih en a peih awm dawn lem lo a en duh hrim hrim a kalkawng en duh tana dah let a nih te chuan thu hran a nia. Chumi ni vang chuan ka Saitlawk kal kha chu aaa hei ka video ka camera hi sawi leh sawi hnuang khan GoPro Action Cam D_J_I Action Pro kha a nia eh GoPro ang khan tia han set tawp a normal profile han dah a fiah tha tak colour dik tak ang khan ni chiah lo a tih kual a ngai nasa ve deuh hlek a settings ih a battery tha sia. A heng ngai si lo a, chuvang chuan GoPro ai khan ka duh bawk sia ih buaithlak khawp mai a, GoPro ka buaina awm miah lo a kha ka buai ka buai phah ta a ni ih a settings hi ka khawih ka khawih ve thin a mahni ah pawh khan d-lock an ti ta chu chu hei colour profile flat vek khawih leh theih edit leh ngai ang chi maw thlaiin han lak a professional ho in an lak a paw phuk ang kha ni mai awlsam zawng chuan tah chuan ka dah a tlem chuan khami kha chu ka man chho ve deuh a mahse a stabilization a kha a view tha ka duh vang khan ka lo off ka settings ka siam kual na ka off kha ka lo on leh mai a ni pawi in ka ui khawp mai mahse sawi tak khan sai tlaw kal kha kan thupui ber a nia khami lak tura a lo awm a kha a lawmawm hle a ni mai a seling 70 kilometer 70 ni chuan 15 minutes vel tlan chu a ni dawn a nih chu 35 4 50 11:50 ah seling kan thleng hman em aw kan en chhin ang ka sawi leh hman ang em ka hre chiah lo. Kawng chu tha khawp mai mahse ka bike ke hi ka lo check nawn lo a tih sual a ni nem hret emaw nia ding zawng kual hian a hnung hi leu leh zek zel a. Tuiria motor lian pawh tlan a nuam leh zual tawng tun chuan. Brake palh thut che mi hmu dawn lo a blind spot ah ka awm tiang ho hi chak lutuk um vak chi a ni lo um han tih leh mah race lam ni lo in an duh chuan an tlan thei lutuk. Eo. Enge tih niang aw min rawn hrilh ve si lo a an thil tih tur ka tan chuan hriat a har khawp mai. Min rawn hrilh ve se chuan e chumi chuan ti ni saw kan lo ti dawn a nia ka duain dinglam ka nek tep. Helai te hi chhe hming thang thin kha nia khuh em em zia tawh khawp a. Tuirial kan thleng der. A chhuah hun kha ka lo chhinchhiah pek lo a. 11:17 vel a ni lo kilometer 15 chu kan tlan ta. A khut tha hle mai. Leng chiah lo ni maw? TUV ho sawn ti tawp ta maw ni le nalh hi ka ti thei khawp a. Mahindra umm khur lutuk khur lutuk tui pawh a tlem e. Hoodie ka ha lum tha khawp mai. Tuirial chu kan thleng thla ve leh mai a, kawng tha bawk a tlan pawh sawt par par hle mai. Ha a hnung a paih leh zauh tawh. Vawiin chu enjoy deuhin chill deuhin tia kan tlan mai mai ang. Aerox hmuh takah chuan tunlai Aerox sei ho sum ngah tak tak parts Indonesia, Malaysia tih vel atanga chah lut an tam bawk a ehh an han tih tak tak hi chuan kan bike ho pawn um phak mang loh tur hi an tam mai kan khalh thiam tawk loh vang hrim hrim ni ta se maw a power hrim hrim ah keini hian a rawn chak daih a tihna lam ni lovin khalh thiam pangngai takin an khalh phei chuan keini tana um hleih theih loh tur khawpa chak hi tam tawh lutuk nimina Samu-a rawn ken phei kha chu inneihna ah nimina an kal a V three in drag race a pha lo quarter mile ah V three R one five V three stock in chak ve veu veu ang chu aw khatiang kha chu gear nei pawh khan a pha lo tihna a nia. Hei kawng chhak ka lo en a lo hnai kuar lo ha kha pa khan side glass a on lo a a dah lo leh nghal a a kuai tla daih leh nghal a tuikhur lu side glass hi kawi thlak tur a ni lo a hlauhawm lutuk eng emaw ka lah maw side glass nei lo lirthei khalh te hi ka tim dui express hei highway a ka tlan hian Ka tim vek zel. Hei seling tui khur hlu chu a ni hi. Mi tute pawh hi an tlan chak tawh a kawng a lo tha nen Champhai te atangin 23 chauh a nih hi lo hnai ve hei kha a kawng thar zawk an te a nih ka ring a. Ka awn vak ngam lo ka dawih khawp mai. Sawi tak angin riding gear pumpui ka inbel lo a boot chu ka bun a hei maw chuan jeans ka ha mai a t-shirt leh hoodie nen glove nen a ni mai a. Tiang chuan tlan dawh a awl tleng pali la vun a hek dawn em mai. Hei thlang lama saw lei vung te an paih mai a paih kha ngaihna chen a awm mai thei mahse tianga lei vung paih hi fimkhur ngai deuh chu lei vung an paih ringawt a a lei vunga retaining wall a an dawm leh phei chuan a hlauhawm em em mai a kawng siam thar hemi An kawng laih thar te, a kawng laih thar hrim hrim Mizoram ah a bala retaining wall a chim an tih tam tak hi kawng an lai zau a, lei vung kha engemaw chen kha a lo awm lo thei lo a, khami an kawng lei vung laih ah khan retaining wall tha em em mai an han dah a, a retaining wall ah a tha means. Ih a chha a lian tha ta a ni. Khua han ro chuan en mai chuan hriat miah loh mahse a retaining wall inghahna kha lei vung a nih vangin Ruah han sur a tui a han lut a han lut a. A ve helmet vents hma lam khan hawng zawk a ni kha a uap lutuk. Ruah rawn sur a tuiin a han hawr a han hawrh chiah chu a chim leh nge nge zel maw. Chuan chuan hei pawh hi ah tute nge quality check nei tur ka hre lo a kan ve kan khaw hnaih deuh a an lo siam emaw kan kan vil dawn a nih chuan heng te pawh hi en tel chak ve tha thin a leivung paih hrim hrim a te tiang kha kan sawi. Eng nge dumping area vekah a lo paih thei loh mai thei a, kawng thlang a paih ngawt tur hi chu ni lo hrim hrim ta a ni, a nih phungah chuan. A kawng chu a kual a kual dan chu la ngai reng na angin a len deuh na na chuan a zia chu zia deuh a hma kawng tet lai phei kha chuan kual ve ngar ngar tak a ni. Tiang hi an siam ve chawk a an kalh tlangpui se eng atan nge mawni an tih ni hei ka vei lama ka tlan fel chiang kha a awm leh zauh zauh thin tuna N_H_I_D_C_L ina an han siam tha tak ah hian. Eheu tiang chiau kha ka tih chu nia an rawn awm thin a fimkhur ang a hei Eden thar an tih ni ka hre chiah helai area hi Seling huam chhung tho Seling Eden thar a nih chu. Hei truck ho chawlh ve deuh hlek na a nih hmel kal apiang hian an lo awm ziah. Wrong side a kal kan tum ngawt chu a thing sul kilometer 12 chiah lo awm a lo va hnai ve. A kawng kual dan tha lo chu kan kual dawih daih mahse him zawk kual dawih hi maw kual dawih sawi tak ah chuan rilru a lo lang pakhat tunlai ah mihring kan huai dan hi inang lo khawp mai a kan social media hman duh dan te then hi chu social media hian thil hi kan pho chhuak huai thei ka tia. Enge mahni private life lutuk chi te kan pho chhuak vak vak a hei a tha lam ah te chu thu hran a nia se chumi ni lo family argument te awm ve thei a ni thian ho a inhauh na te tiang chi ho. Tin, thian ho a va intihbuai te pawh awm ve thei a ni, intihbuai tur a nia ka tina lam ni lovin. Keini te pawh kan tleirawl chhuah deuh kan insual ve thin tho a, middle school kal lai velin maw. Chu chu tunlaiah hi chuan patling pui pui social media lama enge hman dan hre lo kan tam khawp mai a kan huaisen dan a inang lo nge kan fin dan a inang lo nge lar kan duh dan a inang lo ka hre chiah lo a social media te chu mi va intihhlimna emaw kan social life maw lar duh tan chuan. Sum te pawh tam tak an la lut a, khatiang tur kha a ni ta a ni. Chuvanga social media pawh a ni ni reng kha a ni ta a ni. A hming atang pawh chuan leh vak ngai lo. Mahse a then chu kan hmang thiam lo lek lek thin a, personal diary maw te hi kan tia. Personal diary hi chu tunah hian digital hi an uar ta deuh a a ni mai. Lehkhabu in ziah a awm thin maw? Chuan chu kan lungawi lo na emaw harsatna kan neih te kan rilrua kan feeling te pawh ziah ve thei a ni. Lungawi loh na nei a a lar deuh ber Twitter te chu kan hmang dawn a Instagram leh Facebook, YouTube a live emaw sawi lan chiam a kha a nih dan tur a ni lo. An tam thin a tunlaiah tun hnai mai ni lo hmaan atang tawh a thil awm a nia hei hi chu inzir chu kan ngai hle chu bakah pawh tunlaiin. 11:50 chuan ka thleng hman lo a ni hi tlan chak lem loh bawk a selling erawh chu ka hmu hman ti mai ang aw ahh hei ka tawng nasa lutuk a ka chau tel dawn i han hah chawl lawk ang hmiang hahaha. A lo sawt a lo awm a ni ha. Tlan chu nuam ta hle mai. Seling khaw chhung tak chu kan thleng deuh mai dawn. Hei hi Samaritan aw a la lan khum awk pulai khu. Khu khuan an tawrh phah ve deuh mai thei. Samaritan hi. Riang vai ta run a nia ka hriatna pawh ka pi te bus hi ka zui ka zui tih lah ka chuang ve thin a a thingtlang leh Aizawl service hi nia engemaw remchan chuan ka zui a tuk ah an haw leh mai zel a chawlh a lo nih phei chuan ih khatah khan ding ziah kan naupan lai in maw ih khatah khan an ding ziah pawisa hi ah sanghnih pahnih pathum maw pakhat chho vel te pawh a nia aw sanghnih chho vel a ni lo maw pawh khan sawmnga te za te khan pe thin in ka hria ka chiang tawh lo engzah an en pek ta ka hmu thei si lo kual ngam ang chu maw kha tunlai kha chuan tunlai zanga nen hian a inhen vel ka ring a tikhan an pe thin a chuan a kual zin kal ho hian an pe fo a bawk a. Tunah kha chuan a main road ah kha ha a rep ta ti tih chiah la pek na chang an hre tho tur ah ngai la mahse tlan tlang lo na nana chu tlan tlang thang ni lo chuan an hre tawh miah lo ang le an mite tanpuina an source of income a ni ang chu kha pakhat kha chu a reh a tlem ve phah dawn a mahse mi dang te tanpui duhna thinlung a khatiang a ti na nana chu Pathian hian a hre reng a a ngaihsak ve tlat a. Xpulse kha hmu nual mai ahh lei ve hrim hrim hi an awm nual a Xpulse hi chu fiamthu in ka ti thin a Xpulse chu ka sawp dawl si mahse reliable lo hi ka la hre lo ka ti ka ti thin a Xpulse ho an eh a zuartu te group siam Xpulse nei ho zawng zawng awm na pawh ka ti tawh tho a chutiang a va rel lam ni lo in Xpulse chu ka sawp dawl bike hi Mizoram ah a awm lo ang tih tur a ni ta a ni ah hemi foreign bike lo la lut in awm te chuan kan sawi thei lo a hei KTM EXC tih ang chi te a Yamaha YZ Suzuki DRZ maw an te kha chu thuhran a ni ta chumi lo hei off road ang chi vel leh tianga han sawp bawrh bawrh tluka Xpulse tluka dawl zo hi an awm lo a ni tha em em chumi chuan chumi rual hi khatianga sawp ve miah lo ah pawh engine oil leak a headlight tha lo tih vel ah battery chhia hi tam em em mai a tha deuh si hian a reliable lo ka ti a mahse Mizoram kawng te chhe tak tak a la tam a khang ho tang kha chuan eng nge le kan en deuh zuk a hei nichin a ka sawi kha ti nalh ve hrim hrim tih ang khan eh reliable lo deuh si kha a reliable phian sawp dawl deuh si reliable lo deuh a nih chu ka ka sawi tum dan in man in ka hria. Kei te Champhai zan 30 a khu lai ami kha chu dik chiah lo ni hmel. Za 27 tih hnu tlan hrep hnu a zan 30 kha chu awi awm chiah lo. Kilometer 31 ka tlan ve ta. Thingsul hi chu kan thleng har dawn lo kilometer li chauh a nia. Hei mi fate anga hetiang chak deuh deuh a 90 tih vel a han thleh kha ka thiam ve lo a thiam ve theih chu chak awm khawp mai mahse kan tar tawh a kan skill in a phak tawh loh vangin tlan ve vak vak loh tur keini ang aw chu maw thingsul tlang nuam area lo ni daih a ni chuan kan tih theih chin tawk ah hian upa speed in kan tlan ve mai mai ang. Val upa speed aw nichinah khan ka sawi ang ka tih deuh zuk tunlai kan khawvel buaithlak zai te han ti ngawt ta ila a pessimist lutuk hmelin ka ring a pessimist lutuk lo a rawh helai hi sawi leh tan Xpulse super motor rims kan vua BB ride in lai vel hi kan tlan a tun ang vel lai muang hian ka tlan a ni Xpulse ah kha chuan za chuang chuang kha a lo kawk ta mai che eee khaw chhung ah i tlan chak lutuk ang te ih min lo comment te pawh a awm neuh neuh a ka inthlahrung khawp mai a hnuah amaherawhchu tih vak ngaihna awm tawh si lo a kawng a tha em a a tlan chak kha a lo awl ve bawk a za 20 chuang chuang khan khaw chhungah khan ka lo tlan pek a. A speedometer reading dik lo hre lo tan kha chuan a awm khawp mai chuan hei tlang nuam thingsul tlang nuam aw helai phei velah hian mawle lo herh ve deuh nen zah 20 kha chuang phei ta nuaih mai se helai phei ah hian. Min lo hau tu te pawh khan ti dik ka ti. Keimah kha ka dik lo a ni. Chuan ka sawi tum a kha chu hei Mizo te hi mi hausa leh rethei inthiar te hi kan han sawi a a ni reng bawk a. kan inthliar tawlh tawlh dawn a in a lang a, tunah pawh hian kan inthliar tawh khawp mai a, a hausa leh hausa ho te an innei a, a rethei leh rethei te kan han innei ve leh a, gap kha a awm lo theih lo a ni. Kohhran hi la awm a, kohhranah hian kan inchhun luh deuh vek avang hian ah veng chunga mi pangngai chin ni tih ang chu eng kohhran emaw berah a awm vek a, chuvang chuan kohhran hian min la phuar khawm tha em a, kan ih thiante chu haw lamah a rem leh tawh ang, hei vang hian kan la zia mai mai a ni, keini aia hausa el el tiang maw an sum nei min vaw hlum vek thei ang tih tur pawh kha kohhranah ktp tkp pyd ah te pawh kan inhman dan a zirin a eng pawh eng kohhran pawh chuan thalai bik ah lo sawi ta kan kaihhruai chumi chu lo va ti ta che kan tih theih ang khan lo ni ve zel ta chu chuan eng emaw chenah khan eng nge kan in hrang lutuk tur maw khita kan chunga an awm tur kha veng ve deuh a kohhran hi awm ta loin hei sap ho style in Pathian hi a duh chang chang in va kal zeuh zeuh mai mai la ih thalai ang chi te kohhran a tuna ka inrel bawl na ang hi bo ta che chuan mi hausa leh rethei inthiar na hi chu nasa ngawt ang mi hausa ho hausak tawh zia hi. Aizawl a awm theuh theuh hi ti teh ang, Aizawl hi ka sawi lo thei lo a, ih thingtlang atanga lo en in awm pawn lo hre thei awm ula, Aizawl a awm theuh theuh, veng khat a awm theuh theuh, kohhran khat a lawi theuh theuh hi kan kan dream ang zat pawisa nei ti mai ang, realistic taka han dream maw a nuaih hle a, nuaih sing hnih tih te chu thil awmzia nei lo a, aw hetiang zat vel hi chu nei ve thei la chuan ka dam chhungin ih hahdam dawn ka awm ang le tih tura kan dream zat nei hi an tam lutuk chuvang chuan eh mi hausa leh rete hi kan inthlau ta lutuk a chu chu kan inthlau zel dawn a a loh theih loh a a hausa tawh sa khan sumdawn nan han khawih a tikhan link an lo nei tha a eh hmelhriat an lo nei tha a khan an ti ta zel ta a ni chuan chutah tak chuan an hausak vang ngawr ngawr a hausa chhunzawm kha an nih rualin ih mi rethei ho kan mawl vang te kan thatchhiat vang te kan sual vang te pawh a ni ang avang hian a kar a zau ve leh chhawng a ni mi hausa ho hausak zel kha kan dan tur ka ti lo an hausa zel ang ram tan pawh tha maw an chhiah pek atang te khan ih keini sorkarin thil te kha a ti ve thei a tikhan mi rethei inzar kan lo zo ve ta kha kha chu ka sawi sel ho lo chumi rualin ih a hausa ho awm dan kha kan sawi thei lo a mahse keini ih a rethei ho i ti teh ang ho hian thlak danglam kan neih kan neih ngai a awm ve a ni hei in veng te ah pawh uluk deuhin han en ula ih veng chhunga awm tha duh lo khawtlang in a koh ngai maw mi hnawk sak ruk lo ruk ching emaw ah a awm tha duh lo i ti teh ang khatiang chi ho kha han chhut vang vang ula ah an nei nung leh a hausa ho lama mi an tam vak tawh lo mi hausa ho kha ngaisang awm deuh khan ka tawng mai thei a ah kha lam kha chu ka min a ni chiah lo chuan khan sawi tum taka chu a rethei zawk te a chanchhe zawk te maw mi mamawh zawk te hi a sual sual lehkha zir peih lo hnathawk tha peih lo khawtlang ti buaitu ruih theih thil a buai kan ni ta zel mai a hei vang hian gap a kha a zau a zau telh telh lo theih lo a ni tunlaia en vang vang ula M_C_S tling te pawh M_C_S a tling ho hi en ula chhungkaw khawsak tha pangai Aizawl a in leh lo in beng bel nghet an tam telh telh a M_C_S kha chu ka hmuh a ni mai a a mimalin chumi ka ti theih lo amaherawhchu lehlamah M_C_S pawh competition a sang tawlh tawlh a ih phaia fate dah thei te ih graduate master degree nei hnua phai lama Delhi a coaching kum thum kum li kal thei tiang chi te kha eh tang khan chance kha that zawk zel avangin khatiang ti ve theih lo tang khan a harsa a sawt pawh a ni maithei a mahse kan sawi chu sorkar hna tha leh tiang pawi en ula Aizawl ami a zir nasa leh taima ho hi a mi hausa ho. A nei hmasa sa ho pa te thawh chhuah chauh pawh ringa ngaihtuah awm lo ho khan sorkar hna tha hi an chelh ta zel mai a ni. Chu chu enge hetah a nei lo zawk te ka va sawiselna lam ni lovin i tang deuh ang u. Khati MCS kha kan state level a sang kha a ni mai a, state MPS tih te thil hrang hrang pawh awm teuh a kha kha kan hriatthiam awlsam nan MCS in kan sawi mai a. IAS tih zawng zawng te kha chu ka han sawi thei lo. A turu lutuk a kalkawng. Mahse ka han tih chu ka han sawi duh chu a a chuan hnuai zawk keini ho hi a awm tha duh lo zawk te khawtlang tana hnawk chak zawk ah kan tang zel a hetianga kan awm reng chuan kan inkar hi a zau tawlh tawlh ang. Ih mi hausa kan han tih khan dik vak lo a sum la lut te ah khan te kha chu a awm pawh a an awm tun lai ah chiang reng a sawi dawn in a tam lutuk a ah kei aia hria a hria pawh in tam ang mahse kha lampang lo dah tha ila chumi ni lo mi hausa tam zawk a hi rim taka thawk rim taka lehkha zir an an tam fe zawk a ni uluk taka nun hmang. He kha kha chu an hawng a nih kha hei khami an khar ka tih kha maw ih chumi ni vang chuan keini pawhin kha lam kawngah hian tan ila ve ang u hei Sunday school ah te pawh naute kan han zilh ve leh chhawng a e corner var rawn la tha ve. Kawng kawiah kan lo ding ang tih lawm ni kha letling a a hlauhawm letling tho a lak dan kha Darlawng five kilometers hetiang hi ka bike tyre hian a ngam lo a dum hlur a hi a pial zeuh zel ahh ka red bull kha lo keng ila in na tur a va tam ve chuvang chuan chulai te chu hei naupang ho pawh ngaw rawh kawng a sawh deuh a titi tur i hmaih i titi sawn zel a tih ka hre chhuak a kan naute ho te pawh hi kan vengah te pawhin ka hrilh ve nasa tha takin tirh o lehkha zir hi ka han sawi a a zir tawh lo tan te zir thei lo tan te chu ngaihthlak hrawm mai thei a mahse ih mi rethei zawk tena kan enge kan intun nun ve theihna awlsam ber chu lehkha zir tang tang a ni. Lehkha zir khan hna vang an ti mai thei. Mahse class eight pass leh class ten pawh pass lo, high school pawh chhuak lo leh master degree zo chu hna hmu lo rau rau ah han zawng dun se an hnathawh tur a intam hleih lutuk maw? Chuvang chuan ah tih ngaihna awm ngang lo a lehkha zir thei lo kan awm a ni chuan kan sawi thei a ni lo a, mahse kan zir thei a nih chuan zir hram hram tur. Chu lai gap a chu kan siam a siam keimahni na kan siam a kan harh chhuah loh chuan hemi a chuan hnuai zawk te a awm reng dawn kan harh chhuak zo ang em chu ka hre lo a ka video en avang a in harh chhuah phei chu ka ring lo mahse ka vei ve em a han sawi ve a ni. In ngaihdan ni lo deuh pawh a lo awm ve mai thei a kawng chu kual ve hle mai hei a a alkatra hi a huh leh deuh a nih hi hetiang hi ni ka tleng duh ka lo tih na chhan kha Darlawng Darlawng hi ni em aaa kawng eng lo deuh kha kawng thui ngil tawk kha chiang leh ta pek lo a. A kawng chu mahse lunglei lampang ai chuan a nuam. A kawi nangin ka rui tlem a ni lai vel chu kawi ve bawk a. Ve ngar ngar mai ang aw. Speed chu duh sang vak hlawm lo ve an inzui nge maw. Serchhip 51 e Kharinai te in Serchhip a lo la la tlan ve vang vang tham awm a nih kha ka la la em aw ka lo la miah lo ang a ka lo ti ti ve char char mai ang a e lo la e tui tawk khan lo ti ti ngar ngar a lo lak miah loh kha chuan ui awm ve dawn a 20 leh minute riat ka tlan fua fua lem lo bawk a ka tlan sawt lo khawp mai kilometer 45 ka cover ta ka ahh ka tlan zat hi ka hre der mai lo a. Kawng chu that par par a thalai thaza ho in nuam an tih dawn hi. Hei Xpulse chu tam lutuk ka hmu hnem hle mai. He darthlalang ke hi ka side ina garage a ka dahna ania ka chhuah hian ka hria ina ka awm nan ka lo theihnghilh leh thin a ah spare ka la nei tlat in ka hria check a ngai a ni a buaithlak lem lo nangin mit a ti kham dawn tlat in ka hria. Tlan chu sawt ve viau te. Kawng siam ho chuan helai chu rawt tlang an chak ve ang chu a. Hei lai hian an rawt tlang hleuh a. Tlung vel 21 a ni. Hei hi tlung vel tho mai ni le nalh asin. Tihian a lehpek kal tur pawh ka hre chuang lem lo a. Highway chu an hlat deuh che a hei te chu ti zawk chu ram helai thingtlang ah te chuan ram a awl dawn tho si a kawta motor leng te khan han ti law law se nakinah ama tan a nawm zawk dawn teh reng nen. Kawng chu chho nek mai a. Hei kuari nalh leh pek lawt tawh kuari hi chu aw lung hi len nghal tawp mai a ni lung hi chuan. Eheu an lai khuar a ni maw eng tur nge ni ang le. Phul mawi hming ka hriat theih miah loh kha a ni kilometer hnih chauh a ni saw lai lawkah sawn a awm. Eh hmaniah fur a lo ni dawn a zira pawh ka hrilh tho a fur laia chhuak nasa englo tan lai sawi remchan in ka hria hei fur lai kan han ride a ruah sur kher lo pawh ni se kan han ride ride kha chu a tawngkam dik lo deuh a fur lai zin mi kan awm thin anga fur laia kan chawlhin chawlhna hi fimkhur a ngai a ni kawng chhak min mai thei ang chi tih te lui kawr ah te chawlh loh tur entir nan an lo chawl duh tih chuan hei helai ang ah te hian chawlh miah loh tur a ni maw hetiang ah hian sabereka khuang kai a awm thei ta a ni chuan. Nichina kan sawi, leivung an dawlna ang chi retaining wall zawn ah chawlh loh bawk tur a ni hei ka vei lama parapet ang chiah te maw chhan chu leivung kha eng chen nge hriat tlat lo a a tla duai thei ta a ni chuan enge kan sawi leh ang lui hei chabera khuang kaihhlawmna ang ah chi te kalvat chungah a niang chu ih chhak lamah kan awm lo nih pawn hei kalvat awmna ang chi chung lam. ang chi hian awm loh hram hram tur a nia a chhan chu kal vat kha chim ve thei ta a ni chuan kawng hei hetiang chi type kawng ar engmah a rawn min thei dawn lo hetiang chi thlang kal vat awm si lo hetiang hi thlan thiam tur kawng zal kual ulh si lo lai maw hei tu hetiang kan awmna lai te hi chi miah loh ta a ni tun hei ka kual zawh lai chiah. Thil ka sawi lo hei, hetiang chhak lampang chi te hi chawlh chi miah lo a nih chu. Awmzia chu kawng chhak lama lei min a awm thei a, sabereka khuang kai a awm thei a, tin lungrem chimpui thei kawng thlang lamah a awm thei thin ta a ni. Khatiang ah khan chawlh miah lo tur hei hetiang ang chiah khan chawlh miah lo tur a ni aw. Chu chu eng emaw lei min thut kha awm ve thin a nia, khatiang ah khan. Motor a ni emaw two wheeler a ni emaw pawhin ih chawlhna kha fimkhur a tha a in hrethiamin ka ring han kal ula a awm ang kha chu a lo awm mai chhak lamah motor dah loh tur a nih chu bawk a khumtung fawr a nia. Ka leh pel mai dawn. Hei hetiang ho hi fimkhur ngaih deuh chu kawng chhukah hian an brake thut thei lo a, a hlauhawm lutuk tih hriat tur. Tawh thut te hian insiam rem vat tur. A ding duh lo te kha in lo ti mai mai nge. A load a lak tawh a, kawng chhuk kawng kawi a, weight a pek tawh chuan a brake rap eng ang pawh ni se disc brake a ni ve lo a, air brake ang chi kha a hmang a tlangpui a, ih an ding thei lo. A chil a chil che a ni mai chuvang chuan khatiang truck lian ho kha kawng kawi ah fimkhur a ngai lutuk South India lampang ghat roads an tih khu an nasa leh zual a a insu pawh an tam a intai pawh an tam a a deuh khu chu tlem in ai mi an ngaihsak lo ve deuh hrim hrim deuh bawk nen khum tung pawh kan thleng ve leh tep ta a tlan pawh sawt viau right chu ni mai a tih hian short right maw amaherawhchu sawi tak angin right ang chuan ka indah lem lo ka enjoy lo a ni lo a mahse gear ka ha bawk si lo a mumal in ka ha peih loh hrim deuh hrim hrim a hak awm tak a nia se intih ṭup kha ka peih bik lo a bakah video shot nan nizanah ka gear set ho an rawn la a. Lo la lo pawh ni se ka ha dawn chuang lo a, lo ha duh thut pawh ni la hak tur a awm lo bawk a. A khai a rawn offside thin kawng kawi lak mar an duh vang hian an ti thin a, speed a lo chak ve ang tih chu hlauhawm thin viau. Tuipang zan hi sawmriat pahnih tuipang kal pawh chak awm alawm le. Sawi takah chuan hemi road tho atanga siaha kal kha la tum deuh a, thian ho a inghak khawm a, kilometer zanga tling em aw kan hre lo a tling lo deuh mai thei a, mahni ah zali sawmthum pakua point pakua kan tlan a, zali sawmli kai teuh khawp mai. Ih kan thian te chu zali sawmli pel bawk a awm tho a an veng a zirin umm ka tih chu mahni ah kal ka tum tawh a motor ka rui a ka let leh a hmui fang rawt ah tlan tir atangin a kawi nasa lutuk a tah hian energy drink kan lei thin kan lei lawk ang e kan leina thin a ni aw. Khum tung atangin chhuak leh chiah a Zemabawk atang an chhuah kha 11 leh minute 18 lo nia nghet ang chu maw hei hi a dik e kilometer 50 paruk ang kan tlan ta saw taka chawlh nen minute nga a darkar khat vel chiah chiah kan tlan ta darkar khat chhunga helai thlen chu a zia khawp mai tlan pawh kan tlan sawt viau e sawi tak angin tlem a push deuh a kei aia khalh thiam chuan he mi bike kher pawh hi ta se hei hi bak tawng road ah kan kal ang. Minute 15 chho te chu inhlep mai thei a, minute 20 em em chu inhlep theih bik ka ring lo a, chhan chu tlan ve ngar ngar tlan chak em em lo mai la kan nih vangin minute 15 inhlep hi chu har khawp mai a minute 20 te maw. Tihian bak tawng kan kal ang a, mawngkawnah an direct phei dawn. Kawng hi chu lian vak lo a bak tawng road hi. Tiangah tak hian aw horn a tha e horn hi check hman lo chi hlir in ka la khawsa tiang kawng te ah hian horn a tangkai highway te chu side kan la vek a. A ngai vak lo a tiangah hi chuan hei bak tawng chu kan lut ve leh mai a bak tawng hun hmun thar an ti nge mawni chahna pawh kan ti mai ho hi chahna pawh la ti duh bik lo a tlai zawng a ni lo maw le kumin chu khua lum hma khawp mai. Nimin piah Mualpui kal a Mualpui lampangah e Mualpui mawng chu May thla ni tawh hi ka tia tiang deuh laka nia a lum tawh khawp mai thlasik pawh na lo. Kawng pawh a lo tha deuh tawh lo a, hma a diak chho deuh ngar ngar kha a nia. fur a a ti diak chuan han thian deuh ta nen. Chhuan thar mawle hmun tha hmun nghak tak an teh hemi chung hi bak tawng te kal chhoh na tho ania vei lampang pawh a ni deuh tho a bak tawng main deuh nge mawni biakin vel awm nan helai hi se helai kan kalna tur chu a ni ding lampang hi maw. Umm bak tawng ho hi hemi chhuan thar ho leh a bak tawng khua hrim hrim hi furniture ti nasa khawp mai a thiam pawn thiam hlawm a an rawn supply nasa a ni hei tiang kha tlan kawng a tet deuh chuan intauh palh a hlauhawm in accident hi chu ka sawi thin a mihring tauh palh pawh mihring kher lo pawh. Hei furniture workshop tam zia chu mai lo hmu phei mai ang chu. Thiam zawk pawh ni ila a na tho tho a, thiam zawk pawh ni ila mi kan tih palh chuan buaipui an ngai tho a, tin mi tih nat palh kha chu pawi em em hrim hrim a, ding lamah hian kan chho leng a, ih khu lampang khu chuan thar ho awmna chu a ni. Ngawr aw, in lo hmuh duh tain kan kual lawk ku lai hu. He lampang ho hi chhuan thar area ho kha chu a ni tawh hrim hrim a. Ehh. Hei Pu Chana pawl kan tih kha hei hi a ni aw, saw sawn in kha. Se kan lut lo ang. Hei a thlang lam hian field panna a ni. Hei pawh expulse a lo awm leh. Keini chu kan let leh ang hei furniture works tih vel maw in hnuaiah te tam lutuk an ti char char furniture bakah hemi bel baktawng cooker kan tih ang chi ho kha a ni ta keini chu hetah hian kan chho leh dawn he lampang hi kawng tha chin hi kilometer nga vel zet chu la nia bak chu kilometer nga maw ni vel kawng chhia kan tlan ang a chuan kawng chhia means metal road ni lo ah hemi cement a zut pawh ni lo kawng kha chu tawi te a ni tawh a hei chhuan thar ho in heng ho in enkawl vek a nia fai zia chu kawng chung thleng te emaw an ti fai an hmun a nalh lutuk. Hei an phiat fai reng hei hi an mahni kawng siam a ni hrim hrim a hmawngkawn kawng chu a ni tho ta mahse umm hmawngkawnah hian hemi pu chana pi leh pu te hi niin ka hriat lo awm a ah an thlan mahni te chu an thi daih tawh a pu zaiawna pa pi leh pu te nge a dintu tak tak ang kha maw chuan hemi hi chu an tlang thianghlim kawng a nia eh an hnathawhna helaiah te hna an thawk reng a hei tlang thianghlim 4.42 kilometers a ti a khami ni vang khan an uluk em em reng a an taimak zia chu tian covid lai te eng lai te a dangah pawh hian khan an kal a zingah hnah ti buai lo turin ka haw leh thin a dar nghah te mawngkawn ka kal thin in maw chuan zing dar nghah leh chanve ah te hnathawk an lo chhuak tawh thin dar ruk velah te phei chuan an lo phe suau suau zel chuan tlai thim thet thet thleng hi hna an thawk thin bawk a. An thawk rim khawp mai. Ah thil dang an in rel bawl dan an awm dan zawng zawng ah chuan comment ka nei lem lo a. Patling in a duh thlan na a siam a, a duh dan tak a nun kha ania kan va judge na tur pawh awm em em in ka hre lo a, kan va Chutianga han sawi vak tur comment vak tur ka nei lo a, hemi an pawl awm dan leh tiang kha chu sawi tak angin chhia leh tha hriatna nei patlingin a duh thu ngei a a awm dan tur a thlan a nia chuan a duh dan khan a awm mai a maw it's his choice a duh thlan na ania consequence a nei nih chuan a tuar thung ang maw chu chu anmahni chauh ka sawina ni lovin thlarau lam pawh a ni chuang lo khawvel thil hrim hrim ah pawh. A va englo englo ve tu pawh hian duhthlanna kan nei vek a kan duhthlanna ila kan thlan fuh loh chuan kan van duai a kan tuar deuh a ni mai a kan thlan fuh leh chuan rawh dangah ka peng thui dawn mahse an taimak na hi chu ka ngaisang ve khawp mai taima tak an ni. Ni chinah khan camera hi battery ka check a 46% a lo la awm a khum tungah khan chumi ni chuan 1% khan 1 minute footage vel la zel theih ang a nia 100 minutes vel a la thei a nih chu a zia khawp mai 4K 60 D lawk stabilization on vekin GPS pawhin on bawk a telemetry pawhin on bawk a chuvang chuan GPS tak hi chu hemi tracker nena tih loh hi chuan a la lut thei chiah lo a telemetry means altitude maw a speedometer taka hi chu tih a ngai ni maithei a fuh a la dik thei lo la thei tur a ngai ni ta a ni a app hmanga upload in ah chuan ka sawi deuh na chu GoPro hero ten kha ka hmang a enduro battery khan te fawh tuna ka settings ang chiah hian minute 43 a la thei minute 43 ah a thi thin a tunah chuan minute za chu la thei var var a ni chu a inthlau ve deuh hlek a hei ka duh chhan a nia 4K 60 a minute za a la thei a 1080p battery heh lo thei ang ber a set phei chuan minute zali la thei na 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 4 hours minute zali ni lo minute zahnih sawmli vel a la thei tih chu minute zali kha chu ka phur mah mah a ni em em bik lo ve hei a sir vel hi lo en ula ti fai nek a nia chawlhna remchang deuh hlek awm se ka chawl ang khalai ka chawlh na thin kha ka duh angin a lo mawi lo tlat an tlan pel tak a straight kha ka chawlh na thin a nia. Quarry te a awm ve a. Hmawngkawn peng kan thleng tep chawlhna rem a awm vak dawn lo ni maithei. Kha he lampang chu dai nuam lutuk lo a. Kawng chu an la thawm tha bik lo ni ni kum fur a mi kha. Hei hi kawng te tak te mam par thin kha nia mahse siam miah loh ai chuan a zia hrim hrim. Hei tlang thianghlim a nia hei Hmawngkawn road tlang thianghlim khi hmanah an hnathawk hi chuan tlai a nih mai chuan an hawng thin a an kal ve tawh a mahse gate tak khan lo khar a chuvang chuan ka lut thei ta bik lo a Hmawngkawn kawng chu an siam ve deuh a ni hei helai hi. Lui kawr rawihna a ni kum a a tih chhiat tak tak ah kha tlem chuan an siam ve deuh a ni hi. Ei sis ka bag hi sawi sir tlat mai a ei a dur ve deuh a nih hi. Tlan chu nuam phian mai a kawng chu. A chhuk zawk a nia chhuk zang hi chu tum vak lo a nawr hrep a awla khawvel. Bakah a ke hnung hi street tyre a nia hei brake khan a ham zo lo thin a fimkhur ve deuh hlek a ngai a awmzia chu a hma chu lo hmang tho mai la a hnung hi a kawng chhukah tak tak chuan engine brake nen an han tan hian a ha a hai tu hi a ni ve deuh a. Ehh junction kan thleng der elaw hei kawng tha chin a lo va hnai ve hei lam atang pawhin a kal theih a ding lam atang hian maw a rawn insu a ni hei ka chhungte a ni lo maw hei an motor a va ang ve a nih hi. An insu nia nga kan be thin ka zun te pawh a chhuak hmawngkawn chu hnai tal tuk hei welcome to hmawngkawn a inti tawh. 12 nga khat kan chhungte chu lo ni lo a eu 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 Ahh mahse an chawl lawh lawh a Red Bull te an in ve a pai ve sia in loh kha chu ni lo a a vawt a vawh lai in mai loh kha chuan bak in na hun kha a awm tha tawh dawn si lo a e khi lai te hian lo han chawl ila nawm phian dawn khi umm vawiin chu bawngkawn kal deuh ngawr ngawr kha a ni mai. Ti ti pawh ka ti ti tam vak lo a chu vlog tum vak kha ka ni lem lo a I mean ride kha ni chiah lo a hei chu thil pawimawh tih kha nia chumi pah chuan kan han vlog kha ni mai a Aizawl to Hmawngkawn kha sawi tak in lak ve hrim hrim kan duh thin a kan la thei ta a a lawmawm e Hmawngkawn hi chu khilai lawk mai kha ania hnai tawh lutuk a kawng chu te ve khawp mai a thingtlang engzat nge chhungkua pawh ka hre lo a mi zahnih vel chu an awm ve in ka hria a vai kha chuan tiang vel chu nia hei kan lut mai dawn a model village a ni nghe nghe bawk a helai kilah hian an han awm tlat a hei model village a ni welcome to Hmawngkawn an ti vung mai chuan hei hi Hmawngkawn chu a ni a. A ti zawng hi ka lang a ka duh tawk ang a a chhung kha chu thil pawimawh teh chiam kha a awm dawn lo a ehh in lo tangkai pui takin kan ti a action cam hi chu ka dah thang a chhungte hmuan lek vu vu hi nuam ka ti chiah lo a ti zawng kha ka lak theih chin ni phawt rawh se a ni ule. Saw lai saw hmawngkawn veng lai a nia helai tak hi in pali chu a awm a a piah leh saw veng pui a ni a khi khi biak in a nia chuan hetiang khan a rawn tlan phei zel a hei hi veng lai ah veng pen a ni tuna kan awm na hi ka u te in hi veng pen a ni hei pangpar te a lo ti nasa mai ni chuan chuan an kawmthlang hi lo min ve deuh a. Hei chu kan en tawh a, tih dan tur te kan sawi tawh hmain Hei hi hmawng kawn chu tikhan a zo chu a ni mai.